Khovela hian thilpa ngai lo deuh hlek engemaw chu a awm ani iringem entirnan thlasang le ramhuai te chu mai ni lo thil thleng mak tak tak te le engemaw dawi lampang kai hnawih te thil kan hmuh theih mahse kan hlau tlat te pawh a awm ve a entirnan lemziak engemaw te thutthleng te thlengin chuan kan hriat vek chu ana bel dawl tuna kalh hnan tak te thleng khan khovel pumina an hlau le an rap tlat thil te chu kan en ho le dawn ani ina in thutna thin chair te zinga khan du ber thut nuam ti beri neem chuan chu I chair chu I thi dawna an chia lo tala he ka chera lo thua piang hi chu thi zel ro se ti tala I thu soi hria ten I thi hnu khan kha I chair kha an rap riau ge ring ve thawem hetiang chia hi atak ngei na thlenga sin kumsang khat zaruk chho khan Thomas Busby hi mi omdu da ve tak rukru zu in na satak mai ani a nupui nei na nupui hi Elizabeth ani a anupui pa hi Daniel ni in poisalama adiklo zongin an sumdonga Thomas Busby le anupui pa hi ti hian an sumdong duna diklo takin poisa an khoi thina chuan hemini hian an inkara eng tak nge thlenga hriat lova an in hnial ngeya an sumdon na chungchanga nge Thomas Busby anupui Elizabeth chungchanga nge thildanga hriat ani lova mase an in hnial re vele maya chuan hemitla hian Thomas Busby hi rui takin a ron ho a Daniel chu a ina alo oma afanu Elizabeth a hruai ho tur thu alo soita chuta Thomas Busby a chair du ber maya chuan Daniel chu alo la thuzui an in hnial tho ni na a thok le ta Thomas Busby chuan a chair atang chuan apuzon Daniel chu apot son dora ma se engemaw chen hnuwa chuan an in ti boy po chu azawa engma a thlenglem lova Daniel po a ho pheita hemizan hian Thomas Busby hi a thin larim renga a om hle theilo chu Daniel tina chuan avakala Daniel ngei mai chu ava chuhlum taringot mai ani Daniel a ruang churam hnuaya ava thukrua hetia Daniel a bota ka chuan khomi puite chuan zongta ataksa anwa mu a reivak lawa Thomas Busby chu mananita tual tha awanga thiam lo chan tirani kumsang khat zasari pahni ni puilai ani a Thomas Busby chu thitura ti ani ta mi pui mu a langsar taka khai hlum turani ama in bul ngeya khai hlum turani a he a in kan mu mek hi Busby Stoop tia phua ani ta nge Kichuan ti hlumani mai na thil du ber ti tirani a asoi nung ber asoi boka a thil ti du nung ber chu ama ina a chair du bera ngei mai thua in tur in ani a atita a anwa chuan a chair du ber aro em a chuan midangan lo thuta hlau hle ni turani he a thut thleng du ber a chil em tual po atha phana ti hial thea hian a thua piang chu an thuta tanga reivak lova an thi zel tur thu asoita an chialo ani ber chu Busby hian thlan muala phu mani hnuwa po a chair du taka midang thu tur chu a phal thei thlot lawani mel asoi ang ngei chuan a thi hnuwa Thomas Busby a tharau chuan he chair hi ala chen chil renga a thu te laka phuba ala thina ni ngeyang he chair a thu te hi an thi hnem hle to ni a soi ani a serial killer enge mozatina mi an tha bilbom ain chair thi puitu hi an tamjok ni a soi ani a mi somruk chuangin an thi pha to ni a soi ani soizom zelila he chera thut wanga thima sabber hi kumsang khat zariat somkwa pali khan intify tu pakhatani a thian denen thilin pa in an thu hawa ani hi Busby chera hian a thua hemizan hian a hotalo atuka helai vela hian alo in khai hluma Busby in kot bulloka hian ani ama a in that nierin ni ma se a hnuwa heta a ompui a thian jinga pakhat hian arok nuwa a tha thuwa soi chuak le a chan chu engpo ni ro se chera a thua a thi ta ngei mai
kum sang kha zakwa somsari chawa po hejera thut ngam le ngam lawa hian airman pahni hi anlo in ela an thu ve ve ya heminia hian kara chuang do nin an ho a thingkung su in an accident ta a damdoi in pan pui an ni na lama an thi ve ve ani Thomas Busby in hi Arnzo an a enkola a in hi zudora man ania zudora nia wang hian mi lut chua kan tam em ema helai pap zudora tifai tu he cher thu te po thi anom nuala jin vei wak le cycle khal te po kalkonga he zudora hian cholin an thunuala an accident deuh vek bokani he zudora papakhat po hi zan ni he dora hian a om to a zan ni na hian he chera hian thua heart attack in alo thi bokani he cher wanga thi te hi soi kim vek theiani lawa in satu ho po zudora hian an kal khoma an zinga no pang ber he chera hian a thua anin sakna an va thlen le hnuwa an in sak mek in chunga tang chuan a tla hluma chuan heta tang hian he chair wanga thi anga lang an tam em awang hian he dor nei tu pa hian thil ni thein a sheta lawa in hnuai pindana da in akal ta mak mai ani ma se tum khat chu delivery man pakhat in hnuai a hian aluta azuk thua thut nuama ti thule in hnuai da mai mai tan chuan a ui om thu te hasoi le ngala hemi hnu hian avenin a ho a konga accident in athile tangei bok heta tang hi chuan he dor nei tupa arn so hian mi hip nan tha ti viau ma se a chair hi thil lo om tak ni in a hria a kol thei to lo kumsang khat chakwa somsari pariata Turks Museum a donate ta bas bi a tharau khan a chair chuam adu ber mai hi ala chenchil rengem ni a thu te an thuta reifak lawa an thizil khathil thleng pal mai mayami nge thil thleng pal ni tur chuan thi an tamma ma he chair hi furniture pakhat ve mai ma ni se van doina thlen tu chu ani chiang ani Turks Museum a hian ilut ani chuan chair thut theilo tura in khai tlati mu anga makti du su he chair hi Busby chair khani a helai England a Turks Museum a hian mu tura la om ringa museum a thokle ti fai tu te po thut phalani lawa he museum hian kumsom thum chuang ti hian an lo khai to ani Altoona, Pennsylvania a building lui reilu tukto Baker chungkwa te Baker Manson anti hi asang le ni asoyani Baker chungkwa member tin te tharau hi ala cham ni asoyani a hemizinga lar ber chu an fanu ena yele amau korani engthil nge thengle kumsang kha chariat somli chodai to khan Iron Master house mai Elias Baker hian architect Robert Carrilong Jr. chu inro pui tak sak turin a chora kumenge moza tan saknuwa chuan pu Elias Baker te chungkwa po in an in thar chu an lo alu theive ta a he anin hi a hnuwa Baker Manson ti ani ta nge a tuna kan mu mek hi ani room som ni pariata oma chong thumani a Elias Baker le anupui heti te hian fa mi pa pahni le mi chia pakhat an neya an fa pa te hi Daniel le Sylvester an ni a an fanu hi Enai Baker chu ani kumsang khat zariat somnga pakhata chuan an fapa kumsom ni pariat mi Daniel Baker hian nupui nein an in hian chhuwa san ve a an in danga ma se hetia an chhuwa atanga rei lote kar ni hnule ka hian long accident a van doi thak takin David hi aboral la umaya ataksa hi an Manson hi pan pui ani a an Manson bula hian phum tumani a ma se thlasik lai ani boknen le changlu tuka wang chuan an phum tari lova an in basement ice room a chuan Elias Baker chuan a faparwang chu ada tarenga nipuya an phum chawani ti chuan kumsang khat zariat somnga palia an fanu Ena Baker hian apa company Alhansi Finance atlo ve a heta thir lam khoi tu an steel worker nen hian in tongin an in ngai zong ta Ena hian an in kar hi asoi chuak du lova kumsom paria chotling ve to a ma se apa alawani apa in ami chorangai zong ti asha chuan arem ti don lo ti ashia a kumni chung chu anin karpo athangin anin mangai ema lekha te arokin anin thona enai pa Elias a omlo lai te hian an in move chia enai chu bial pa chuan in nei puya som ta hiala enai chuan
lim le lom takin alo poma in nei vatan du ani nei nuwa anaram chwa sanan tumboka apalung oilo na an mulo nan enai hian an in nei na hak tur in nei kor wedding dress moi taka thanga alei thap to bok ma se Elias chuan an fanu le ami chhor pakhat in kar chu alo sheta a fanu bial pa chu aban ngala altuna aron let le ni chuan tha ani tur thu a shil ta hem mai Elias chuan a fanu enai chu abial pa chunga athil ti te chu a shil ta vek boka a mu to lo tur thu a shil bok Elias chu enai room a chuan a lut boka lekha no in thon thin na tele abial pa a shia rek na tur thil eng po chu ala chuaka a hal sak vek bok enai chuan na ati tak seta depression nein anun chu shem huna chang ani ringot enai in di hian a mangaya hriat rengna anei om chhun chu an in nei kor tur alo leito sa chia khani ta a hemi hnu tang hi chuan enai hian tu ma abelawang ani ta thila ei thalawa roma a in khung deuh char chara kumsang khajaria somruk palia apa Elias chu athita apa thi hian enai chuan apasal hwal chu jong turina chuak ta a ma se khuanu ruat ani lawania nge apasal hwal chuan midang lo nei to in chungkwa alo din der to mai he hian enai ril ru chu adeng na zual ema depression thuk zoka atluluta a in khung thale ta mi ten an mu om chun chu a room third floor a alam lai ani a hetia alam hian amo kor hi ha thina ama in alam thina ni a chung te lo ho chuan amo kor chu a khung le wat thina zana a tapri te po hi hria tur dam hle kumsang khat zakwa pasaria chuan enai chungte anu le unau pa pahni te chu an thikim ta a menson lian taka ama ina chenga kumsang khat zakwa som palia chuan ena baker chu mal takin thinlung ke somin athive ta ni kumsang khat zakwa somli pakhata Blair County Historical Society te chuan he Baker Manson hilein museum an letta a heta hian he ina lauthi Baker chungkwa te tharau hi ala cham reng nia soyani he ina hian enai unau pa David Baker kha athi nuwa po basement a ice room a rei tak da ani kha helai ice room loya hian mi pa awri an shena sa ema an enin tu ma an lo ngai lo Kordum ha a Elias Baker li anupui heti Baker te helai hola hian an kalkwal lai mua in soi hian omnual boka he Manson hola hian an hmuna sa a paber Elias pheichu a room a office ni thina hian a tharawatama thil chele thil lo omsona na sa thina voi khat po akara chhiat awangin papa khat chuan he Manson hi wakika kordum vek ha hian ron honga pui adil chuan a kharle mak maya he pa hian atuka awakal le a wa complain chuan nizan anga he building a hian tu man omlo thu an lo soya he kongka lo hong tu hi Elias anupui heti bakery ani rinani heng ayalar ber chu an fanu nei chun ena bakery thale amo kor hi ani a museum a thlak ani nu hian aruma hian amo kor kha glass a en thei turada ani a kan hu ang hian tlo tu te chuan mo kor a chunga om reng si chu an mit sira mo kor thlok ni om takan mu thin thu te an soya enai tapri om tak te po an shena sa thin hle enai dam laya athil ton zong zong ngai to in hetia athi nuwa thil thleng po hi thil om takani mo kor bik hi khung tlat ani ta a glass case a khung ani chung hian a che hi mitam takin mu thin thu an soya tun thleng hian glass case a hian da ani in a mu tu tele a chanchin hria te ra priau ani reng to don ani he mo kor enai du thu sam adam chunga ani na tur anga a hak tak lo aswang to na ne na alam pui thin hi atharawin ala chen chil rengem ni mokor engemu tak zong ani ngei mai Gem of Sorrow ti ashiat larni bok the Delhi Purple Sapphire ti hian akol tu te chu thi na nilovin chiat na le van doi na lungai na tin reng a thlen thin tlat mai he stone mak tak mai hi British sipai pakhatin India Temple of Indra ami aruk ni soyani a kumsang khat zaria sumnga pasaria India abuai em lai British noyan lai independence an swal lai an in do lai ami khani a he sipai hi Colonel W Ferris ani a
purple sapphire nia hriat hi temple atang hian a la a England an ina an chunga an chen na chuan a hon ta a hetia an ina thleng chia hi a sum don na te a tla chengal roi roya an chung kwa chu an tla hniam em a an hri sel lo hle bok ferisian ama tluan lo na satli a angai lain an chung ko member tin chu an tluang lovin an hri sel lo em mai bok si angai tua ta a gem hon kha angai tua chuak ta he hi ani thei mai angem le tluan lo na min thlenem ni ati rum mai a thian pa pakhat akol tir taring ngota arin hlel na chu achiang ta a angai a chan chu he a thian pa an chung ko thian pa hi athi ama a in ti hlum kumsang khajariat somkwa Heston hi scientist le writer Edward Heron Allen pe kania ani hi Heston nei tu lar per hi anita tuna kan hmu mek hi ama Edward Heron Allen chu ani boka mak tak main atluang lovin chiat na tin reng in a bom vele ta Heston hiring hlelin voi enge moza tira latuma midang te a peya hetia akol tu ti apiang hi vanduai na in a boma ama hi an pelet le zel voi khat phei chu zai thiam pakhatin akola atong thei tamia lo mai zai chu khoilama anita Heron Allen hena bok hian a kirle ta voi khat chu Regent Kennel tuiluan kora apai taringota chuta thathumaliama thil maka thleng ta street dealer pakhat hian aron pele ringot mayani chu Edward a hi Heron Allen hian fanu alo nei thar chi ale ngala heti lai hian a fanu chunga te hian thil thalo thlena lau ema box pasari lai thua chuan khungin akal nan ta a thu apona aziak boka ama Heron Allen hi athi nu gumsom thum pathum aliam ma chu hon lo tur ti ena jiaka kumsang kha chakwa somli palia chuan Heron Allen hi athi ta a afanu chuan London Museum of Natural History panpuin heta hian a donate ta dai mai heta hian kumsom thum vela oma kumsang kha chakwa somsari panga chuan curator Peter Tandy chuan hebur mak tak maya mu hian thuziak te hi achiara Heron Allen chuan he thil thalo tluan lo na ani thu mi te ashil na thuziak alo oma atlar top lama chuan he box hi I hong ani chuan idu du danin tiro ma se kathuron che chu tuipuya pai dai ro ti ani he Delhi purple sapphire hi tun thlenga mi te tri ani a tuna hian London Natural History Museum a oma heta po hian he museum noya hian uluk bik taka da ani nge part 2 lo chang le don ya